ka Thawnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te pawh khan khawngei min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi hrang hrang ka rawn dah te hi in lo miss lo nan in lo hmei lo nan notification bell te pawh khan lo hmet ula chuan min lo share sak pawk ula ti kha ka rawn ngen duh pawk chu ni lawm e tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu ZAWHTE FING ti ani hmanlai hian putar pakhat anupui le fapa pakhat te nena di in chete a cheng hi an oma phaizawl hring dup mai sirah hian an in chu a oma chu putar chu atar to in a thawk rim hle mai a lo dam lo ta anat em awang chuan a thaw chhuah le thei pawh a in ring talo hiala anupui hnenah chuan a fapa chu ko turin a ti ta a fapa chu khawhnai berah chhangthawp leiturin a kal lai hi a lo ni a lo kir le ve le chuan a pa chuan ka fapa local hnai te kadam chuak dawnin ka in hrelova ro nu chiah tur che engmah ka nei lo mu le ZAWHTE le puisa thiam te bak hi nei ka nei lo wani mahse i hman tangkai thiam chuan eitur i tla cham ngai lovang ka chunga i that ang hian inu chungah hian lo tha veng che mangtha mai le atia banglam a hoya a thita ani an ina chuan ring tak chung an pa thi chu an tuara ni kha chu a fapa chu thova anu hnenah chuan zanri atur a ron hon tur thu a hrilta a ui sathiam le ZAWHTE te le mu te chu a kova an chuak ta an kalna lamah chuan sazuk rual an hmua a ui hnenah chuan turin thu a han pe ui sathiam chuan sazuk thau deuh mai hi a ron man ta chu sazuk chu puin tlangwal chuan in lam a pan ta khawkawngah chuan tuikhua an hmua an han kal hnaih chuan sava tam tak mai hi vanah chuan an lo thlawk sup sup mai tlangwal chuan a ban reka mu lo fowang mai chu a han thinga chu vele mu chu chak tak mai boruakah chuan a vir chho zawka sava pakhat chu a han ching thlata lop mai tlangwal chuan a lo chhara ipte a thuna an hawng ta ani an in bulah chuan check in te takte a oma an huana vaimim an thar dah khawm nan an hmang ani chuta tang chuan sazu pakhat a ron tlan chuak zawk mai tlangwal chuan a rap thela sazu dangin a ron zui ve ngala chu vele ZAWHTE chuan rang takin sazu te chu amana sazu zong zong a tha vek nu chuan tlangwal chuan an check in chu a chhuah san ta an in kongkalam a pan lai chuan a dara tuemo hian an ron khoya ramhuai a lo nia tlangwal fapa tha tak inia hi ai hian vanei na sa dong tur inia sin le solai lui tla sut maya son min ron zui la lausu a ron tia tlangwal chuan ril ruwa in thil nge a chungah thlengang ti ngei to chungin ramhuai chu a zui ve ta vaukam an thlen chuan ramhuai chu a ron le hoya tuiah hian mei mi ching chungin pen lut ro muang changin tuiah chuan ipil ti in hriang mahse hlau lo la engkim a tha vek mai dawn ani among i thlen hunah chuan i thei anga tam silver ron keng chhuak la chu kan pahnih kan in sem dawn ania atia ti chuan tlangwal chu hlau mi lovin tuiah chuan a pen lut ta atla thlarai rei ti chu a in hria a topa chuan luimong chu a thleng ta ani a hma chuan silver hi hmunlia a lo om thur mai a lai taka chuan lungtlenal tak mai hi a lo om boka engemaw a inker chiat mai boka chutiang thil chu a lo hnungai reng reng lova en chiang turin han lek kanga chu vele lung chu a ron tong ta min ken chung chu i du apiang ti hlotlin aniang na se tuna chuan ilu vena puan kara khan min thuk rola ramhuai hnera chuan in pe thu hril phot ro atia minute reilo te chuan tlangwal chu lui kama chuan ading le ta ramhuai chuan khonge silver te chu ti in lo zota tlangwal chuan o engtin nge ka han soyang khatia silver lo tle sut mai ka mu khan ka boi veka milim angmain ka ding khong tarenga lo mole chuti lai chuan ke pen thom ka hreta ka hlo em wangin i hriat ang khan ka ron ko ta che ni atia ramhuai chuan thin rim em hian
midang ai ni thabi khau lo ni hi tina kalbo santa a kalbo vele chuan tlangwal chuan lungmak tak mai chu alu tuam na tang chuan han phora sabeng tung tha le thomhno nal deuh ka du a han tia lung chuan mai mi ching ro atia tlangwal chu thuai takin a han mai mi chinga amen le chuan sanghawng sei thazet mai hi abula chuan alo ding reng mai a adara chuan thaler lalfa pakor hi alo in bang zan mai boka sanghawng sei a chuan chuang ta a han fei foka amu chu aban reka aron fut sata awi sathiam le a ZAWHTE te chuan an ron zuia ti chuan in lampanin an ho ta in an thlen chuan anu chuan puan alo thuia mi khwal nal tak mai lo kala mu chuan mak ati hle maya za takin alo kun hniama tlangwal chuan nui chungin kanu min hren ange atia a o a hriat vele chuan anu mak ti lutuk chu atlu lo chawa engtin nge khang kor le sanghawng sei te khai nei theia ka fapa hian khatiang nei tur khan tuala thatta mai em ni ti in na zota a fapa chuan kanu hlauma ta che dik tak ka nei ten ni hi engkim ka hril fia vekang che ma se tuna chuan lalpa ina vakalla a fanu ka nei du thu min va hril sak ro atia chu tiang thu anui na hriat chuan a fapa chu a ata mo ati hiala anu ril ru tur chu hrethiamin tlangwal chuan kanu hlausu lalpa chuan engpo min dil se engtin emo ka ti hlo tling nge nge yang atia ti chuan pitar chu lal ina chuan a kalta a thu boiram da pindana lalpa chu alo thua aram bi pui te thil ngen na te chu alo ngai tha a an vaya an tong zo hun chu pitar chuan alo nga ka pindan an chhuah san tak nu chuan pitar chu lalpa hma chuan aron thin thia ka fapa in lalfa nu nei adua chumi ron soi tur chuan min tir ani atita a lalpa chuan a hma pitar kun chu a han ena a ata emo ati hiala aveng tu si peiten hena hruai chuak tur ati talo chuan heti hian a chang ta a i fapa chuan ka fanua nei hmain vura siam lal in meilung thuk aya in ti lum theina tur min pek sak tur ani chuta chuan savawang le zai thiam tak tak an cheng thei bok tur aniang atia pitar chuan kapu za om chu tiang chuan ti aniang atia athowa a chuak tangala a fapa chuan ngak hlel takin lal in gate bula chuan alo ngaka a thomhnaw ero nidanga a hak ang thin tho kha alo ha a anu a hmuh vele chuan le enge lal chuan ka ti turatana alo tuk chu ni le do theilo tak mai hian alo ti ngala mi in an thu sei an thiat lo nan anu chu a pot hnaya anu chuan o thil theilo top turani chu vinyl fanu nei chungai to su atia a fapa chuan engia soi alo ti chen mai sia anu chuan engma vak ni love lal in vura sak a chunga mei ai thei tur ni si savashram thiam tak tak an chen theina ni bok si du ni chu atia a fapa chuan chu ai de thil har sa ni kalo ringa chu ti chu kati hlotin watangai ni chu atia anu chu kalsanin ramlama akalta a alu ve na kala lung chu a phorta a lal in vura siam a chung ti lum nan mei chem thei le sawa wang le zai thiam tak tak a khat ka du ani atia lung chuan mai mi ching ro alo tia amit a han ben ve le chuan adu angein lal in ala mu ngai lo khopa moi alo om ta a chung chu meilo in chem chuan alo ti eng phat mai boka a ril ru chuan hei zet chu lal fanu tan po a moi ani atia zinga lalpa han har vele chuan tukvera adaka an pia phaizol to pa chuan lal in awa mutamaya chu tlangwal chu doi thiam ro pui takani ge yang kala tangkai pui thein karin tlatani atia ti chuan tlangwal nu alo kal le chuan inei ni tur chu atu katan alo ruat tangala lalfanu chuan anin tharamhu chuan alom hle maya a pasal po chu adu hle mai boka ni ngoma chen chu hlim takin an om duna lal in a thilmoi tak tak chu a en kwala ma se pasal chuan in chung om reng mai chu anin ta a anu pui hnena chuan atuka darka rei lote a chhuah tur thu a hrila sapel turin ka chuak dona a poiti lovang chu mo atia anu pui chuan poi chu ti e ma se kor thar tur kalo ngei tu anga ni leng chuan ka boi ve mayang ilo hon huna min hmu chuan i hlim ngo tang tin alo changa
tichuan a pasal chu sapel tur chuan a chhuak ta a ban reka a mu fuwa a wi sa thiam le a ZAWHTE ten an zui boka a kaliam ta mo ti vele chuan ramhuai a hun tha chang ran chuan an lal in kawngkhar chu a ron kik ta a hmun hla taka tangin ka ron kira khawvela lunghlu lian le tleber ber te ka nei a lal fanu hian thil mawi a ngaina tih hi a lar em a chu vain ka lunghlu te chu i leiduang em tiin a ron zawt a lal fanu chuan ni rei tak a korfual hmawr a dah tur a lo zawng rut a lamna a midang ai korfual langsar nei a duh wangin a neih sa te chu tha tawk lovin a hria ni chuti ramhuai thil ron ken a hriat chuan lo luh tir ngal turin a ti a hmaah chuan lunghlu mawi tak tak ron chhawp ta dul mai a ruby nalh tak tak te le pearl tha ber ber chi te an nei a hmeichhe dang tu mai in chutiang anga mawi chu an nei lovang tih lal fanu chuan a hre chiang hle a mahse ramhuai in a rilru a hriat loh nan chuan a kun hniam tlata katan chuan an man a to ma ni poi ka ti khawp mai chu baka tunah chuan lunghlu ka mawmawh lem lo ve tiin ngaih sak vak lo ang chuan a han chhanga ramhuai chuan keipuin hralh chu ka duh em pawh ni lo mahse ka pa in lunghlu ṭhi min hnut chhi a lian berah chuan thil a in ker a ka ti bo ta daih mai a ka lo hriat dan chuan hi pasalin a kawl a ni awm a chumi lunghlu chu min pek theih chuan heng lunghlu atang hian i duh duih thlang dawn nia mahse ke chu min soi lang reng reng lo la a chan chu ke mi khwal mai te chu min pe duh dawn lova chu wangin nangma tan i duh angin i soi dawn nia naktu ka heng lunghlu te ai pawh a nalh zawk nen ka lo kal le ang ni hman nuam le kapi a ti a a kal ta ni amah chawa a awm hnu chuan lal fanu chuan ramhuai thusoi chu ngaih tua zui nasa hle mai a mahse engtin nge pasal hniarah lunghlu chu dilang nge a dil lo mai ang a pasal hian thil pek a pe hnem tawk tawh viau ani lawm ni ama tana a kawl ve chhun lo dil te chu thil za thlak tak ani chu wangin a ti thei lovang mahse khang lunghlu le pearl thi mawi tak tak te kha kar khat chauh an lan in nei a chu wangin thil pek chu a pasal chuan nuam a tih lai tak tur ani a ama tana kawl mai ai chuan amah chu a pe duh nge yang ti chuan tlai a lo nih chuan a pasal chuan a chawhmeh duh ber a han ei a a nupui chuan a theih tawpa tui hnaia a lo buat sei sak hi ani a a bul hnaiah chuan thuin a pasal lu chu a han chula engemaw chen chungawi rengin a pasal tawng chu a ngai thla a pasal chuan a thusoi tawp lamah chuan engtik lai pawhin ka rawn ngaih tuah che a engemaw i duh zawng tak ka rawn hawn theih tur awm ang ka ngaih tuah mahse engmah tlak chhamin nei lo tih ka ngaih tuah chhuak a ti a a nupui chuan min rawn hre chhuak chu i va fel tak em a di ka lawm thil mawi tin reng ka nei a mahse thil pek min pek duh tral chuan naktuk ka pian cham a lo ni bawk a thil pakhat duh deuh ka nei a ti a pasal chuan phur tak hian enge chu i nei ngalang a lo ti vata a nupui chuan hmania i lu vehna puan kar atanga lunghlu lo tlapalh kha tih paina pasal kut chu han vuana kha lunghlu dang dai deuh thil in ker chuat awmna kha khatiang kha kala hmu ngai lo reng reng a ti a pasal chuan a tirah chuan a chhang lawk lova chutah muang changin ka tiam tawh a chu wangin ka ti hlawh tling tur ani mahse min tiam rawh i kut ata i dah sawn tur ani lo engtik lai pawhin i vawng him tlat ang tih min tiam phawt rawh engmah ka hrilh belh thei lo che a mahse ka ngen a che ka thusoi hi uluk takin min ngai thla rawh a ti a nelfanu chuan a pasal awm dan chu mak a ti viau mai a ramhuai thusoi a lo ngai thla pawh chu a inchhir rum rum a mahse a thu han sut leh mai chu a duh lo wangin lawm awm takin a thil thar chu a la a han fawpa a pasal hniarah chuan lawm thur hril a a mut dawn chuan ramhuai chu ka pek kir kher rangai hlei nem ka pek kher rangai hlei nem a ti a mu hil ve ta ni vanduai thlak takin a tu ka lo thlen chuan a pasal chu sapel turin a chhuak leh ta a lo en thlareng tu ramhuai chuan tlai taka a lo hawng chauh thin tih chu a lo hre kiau mai a ti chuan kawngkhar chu a rawn kik leh ta a chuti lai chuan lal fanu chuan in chhunga awm reng chu a ning hle mai a chhia hlawh te chuan thei tawpin tih hlim an lo tum mek bawk a chuti lai tak chuan ramhuai lo kal thu an rawn hril a lal fanu chu phur takin a rawn zuang chhuak a
a pasal hne a thu tiam te chu a thei ngil vek to a lunglu mawi tak chu a han en kwal le ta a ramhoi chuan lelfanu bengbula chuan inei ta ti in a zawt ruwa lelfanu chuan hei ti pain a korfual kar atang chuan lunglu chu a ron phorh ta ama enkol tu te hriat lo tur chuan lunglu dang zinga chuan la da a ring tak mai na man te chu an hanin dona a topa chuan pearl thri zinga pakhat chu a du ber thu le a dang chu a soi ang em a hlu pawh an nih lo thu te a han soi kwal vela ramhoi chuan I thu thu le kapi ti pain a kuna lel in chu a chhuah san ta a chuan hu reilo te a chuan mak tak main lelfanuin a pindan bang a han khoi chuan ni danga lum ther ther thin kha a lo hu chuak mai a han hoi kwala a hriat sual nge ni mei te chu a eng lo riau hian a hria a man hmo takin milem tar na pindan lama chuan a kala chhuata chuan tui a lo tling zei zui mai a hlauh nei na ron man ta chuti lai tak chuan a chhiah hlaw te chu lau takin an ron tlan khawm a kapi eng thil nge thleng ta kan mit bhu lain lel in hi a ral tial tial ania an ron tia lelfanu chuan in ti pachang takin ka pasal lo ho trep tong I lo ngak phot mai ang u ani chuan ti tur min hril theiang a lo tia ti chuan thutthleng sang ber chunga chuan thuin an lo ngak ta in ti lum tumin an thawmhnaw lum nei that ber te an ha a ZAWHTE la chu votin a hme awangin chi in an thlok kwal vak vak mai boka tukver in hong an hmu fuwa chuan hmu le ngai to lo turin an thlok chuak ta veka a topa chuan a pasal chu a ron thleng ta a kongkwal lam a zo awain lel in chu ral atangna hmu thei lo hi a lo ni a thil hmu chu rap thlak a ti hle mai a nupuin a thu tiama bo chhia ti a hre thiam hal mai ma se ani ho chu omzia a om lo ti a hria a ril ruwa lo boi vewang ti po a hre thiam ani man hmo takin banglo om te chu a zuan kana lelfanuin a lo hmu ve le chuan a lawm hle mai a nupui hnerah chuan local vote ro chuti lo chu votin a hmet hlumang che a tia ti chuan an vai chuan lelpa chenna lama an in zui ta thama ui le ZAWHTE in hnung an ron dala gate an thlen ve le chuan a nupui chu kalsan atuma a nupui chuan a kianga kal ve lo nge na min phatsana min ti chheta ni chu wangin ka van nei na chu keima in ka vazong nge ti in a kalsan ta ngala a banreka a mu a fuwa a ui sathiam le ZAWHTE ten an zui boka hunrei tak chung chu ke in a kala ami to apiang hnena ramhuai chu an hmu le hmu lo a zawt zel boka ma se tu ma chuan an lo hmu lova ti chuan a mu chu van sanga thloka ru chu zong turin a tir ta sava chu a thlo san awangin darkar tam taka liam hiala a lo kir le hnu chuan a pu hnela ramhuai chu ram hla taka tuifin riat kamalal ina a mu thil mek thu a hril ta chu thu a hriat chuan a lawm hle mai a mu chu sa a ei tir tawa naktu ka chuan ramhuai omna chuan I thlok anga lunglu in ker chu I zong don nia I hmu ve le lo kir le ngal don nia ni thum hnuwa kalo be seng che atia mu chuan ZAWHTE hi ka hruai anga yang atia ni a chhuah hma chuan mu chu sang taka thlok to a hnungah chuan ZAWHTE chu a thu wang mai a kitin chuan het takin mu ngawngah chuan in buan tanga mu chuan ZAWHTE hnenah chuan mai mi ching ro chuti lo chu I lu hai mai ang atia ZAWHTE thingkung ai sang lakal ngai lo chu thuai takin a lo mai mi ching ngala chumi ni leng le zan khwa chuan an thloka atuk zing a lo ni chuan ramhuai lal in ro pui tak mai chu an hmuta ZAWHTE chuan a mi ta han menga khai khu chu sazu kho pui awang ve zukkal hnaila min pui thei mai thei sin atia ti chuan sazu kho pui chuan an tum ta mu ero a om hmuna a lo oma ZAWHTE chu sazu omna lama chuan a kal ta an lo hmu chuan an phili na samaya chemia lova ZAWHTE an din chuan sazu pakhat in ti huai zwal hian khur deuh dar dar chung hian engwang ngi lo kala engei du kan thei phot chuan kan puyang che min hril ro a ron tia ZAWHTE chuan min tong hmasak tirla chuan thian angin kalo kal ti ka soi tur hi nia injinga chak ber le FING ber pali min pui turin
ron in thlan chuah thei in ron in thlan chuah thei chuan kalawm hleang atia sazu chuan te reng mai kan chak zawng taka lawm mahse eng hatana min mamawh nge ni tih kan hriat phut chuan tunge thlan tur pawh kan hret thei zawk dawna ti in alo changa zawhte chuan kalawm ka mamawh chu hei hi ni zan ina lal ina ramhuai mutna hnuaiah kwa an hreuh tur ania a bulah lunghlu in ker a thuk rawa lunghlu chu an hmuh vele ka hnenah rawn keng turin ka du ani a ti ta a sazu chuan i thupek chu zawm aniang a tia midang hnenah tih dan tur a va hrilh ngala zanlai velah chuan gate bula zawhte mu hil luah chuan sazu ho tupa chuan tuiin a rawn theh hara hei i lunghlu duh chu i kut kha rawn dawhla ka rawn thlakang tih pahin a rawn thlak thla a chuti pah chuan sazu chuan dam takin le in kalna tur ala thui sia khaweng hma hian chhuak ula a tha ange a tia zawhte chuan i thusawi chu a fin thlak hle mai tiin a lo changa tichuan lunghlu chu a hmuama mu awmna lampan chuan a kal ta a heti chhung zawng hian mu leh zawhte chuan chaw pawh an la ei lova mu pawh chuan zawhte rit tak puak reng mai chu an ning tawh hle mai a zan alo nih chuan lui kamariat chu an ti thlu ta a mu chuan lunghlu chu ka lo veng thungang chu ti lo chu engkim ti bika engmah ti ve lo ka ni dawn tlap a tia zawhte chuan angai lo kan kol ange alo ti hmuka a chaw tuina thin pawh a che ve tawh hle a inhnialna chu an tran ta a banduai thlak takin zawhte chuan au rin deuh a han tum chu lunghlu a hmuam lai chu a lum chhuak a sangha lo hleuh lai bengah a zuk tlat a hlau mai a rang takin mu leh zawhte te chu tuiah chuan an zuang thla ve ngalna a an tlai hret ani chhia hlawhrin awm tak pahnih te chu thawchham leh tlahlum lo chawin tui atang chuan an rawn zuang chhuak hle a mu chu thingzar a thlawk kaia a thla te chu ni sa hnuaiah chuan han phar a zawhte ve thung chuan in thing chungin lei thil te chu tuiah chuan a ti per chuai mai a sangha te pakhat hian engei ti a khatiai ti khan tui ti nu ti hren ange a rawn tia zawhte chuan chu tiang mai ho em ei sangha zawng zawng hi an thi theinan lui hi leiin ka ti khat vek dawn a lo tia sangha te chuan khawngei na nei lo thlak lutuk i poi engmah kan sawi hlei nem engwanga kan chunga thinrim ngei ni a han tia zawhte chuan injing ami in ka lunghlu in ker chiat mai in nei alawm tuiah tla chumi chu min pek kir i tiam chuan he lui pawh hi ka hnawh khat lo mai thei ni a tia sangha te chuan ka thei tawp ka chuang nge mahse a lo olsam lo viau theia chu vain lo nghak hram hram la a tia chu vele sangha chu rang takin tui fin riat lama a hleuh lut ta a chung te zawng zawng chu ko khawma tuia cheng te tana thil hlawm tak thleng thei chu a hrilh ta hlawma sangha te chuan luthing chungin mahse tu mai en lunghlu chu kan kol hlei nem mahse kan pia tuna saw tar tawh hle mahse mun tina hleuh kual sia ani sawn hriat a nei mahna an tia sangha te chu tuna lampan chuan an hleuh phei leh ta a va thlen chuan sangha te chuan a sawi ngai chu va sawi le a tuna chuan solai luiah saw chuan darkar tlem liam tak khan ka kal ngei alawm ka lo kir leh lamah enggemawni hi ka beng kaw chhungah a rawn tla a ala awm reng ani ka hawn hnu khan ka mu hil a ka lo theih hmel de tin ni i thil duh chu ani mai thei sin tih pahin a mei chuan lunghlu chu rawn hai chhuak ta a sangha te chuan hlim takin a ni nge yang tih pahin lunghlu chu a hmuama zawhte lo nghak rengtu awmna lamah chuan a hleuh let ta wang wanga zawhte chuan i chungah ka lawm hle mai i lawmana tan lui hi ka ti buai lovang a tia tichuan mu hnungah chuan a lawna an pu awmna lamah chuan an thlawk leh ta wang wanga an pu in lunghlu nena an lo haw a lo hmuh chuan a lawm em mai a lal fanu leh a enkol tu te awmna tur chuan vur lal in ni tawh lovin marble hring lal in a dawi chhuak ta a chutah chuan kum rei tak an khawsa a lalpa a lo tara a thih hnu chuan lal fanu pasal chuan lal ai chu a lo awh ta ani tawp ta